Mizoram hi zanah chuan Vairam a lo ni, ziaktu Frederick Lalrindika. Phullen khua atangin Aizawl panin kan zan tlan a, kawng lakah kan tluang vak lo va. Aizawl chu zan laiah ka lut chauh mai a, Zema bawk kan han thleng chu Vai bungraw unload ka hmu teuh mai a, Thuampui lamah kan rawn phei zel a. Vai hnathawk an lo vei suau suau mai a, bawngkawn kan rawn lut phei leh chu zanah na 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 chuan a vai ram ruih maiin ka hria, vai an lo tam bawk em a. Ramhlun pheia bungraw an load ka hmuh zawng zawng pawh vai vek an ni a, hemi zan hian Mizo hrim hrim ka hmu tam lo hle mai a, ruihtheih thil zawnga vak thin ho pawh an mut a chhuak tawh hlawm pawh a ni mahna. Vai ho lah chu an vei suau suau mai a. Zarkawt kan rawn thleng phei a, hmun dang zawng aiin vai an tam emaw tih tur a ni leh a. Assam Rifles awmna bul kan thlen phei chuan Mizoram hi zanah chuan vai ram a lo nih hi a, ka ti rilru ta ringawt mai a. Hetiang baka inchim ralna intan dan hi a awm dawn chuang emaw ni aw tih te ka ngaihtuah a. Rawngbawltu ni mah ila ka Mizo rilru a chhuak nasa hle mai. Nimahsela, min tilawm ta deuh chu chhunah erawh chuan Mizoram hi Mizote ta ngei a nih zia zing ni chhuak chuan a rawn her chhuahpui leh ta a. Nimahsela, kan ti leh teh ang. Engemaw chen chu vai kan tih mai te hian kan ram hi min lo van luahsak nasa ve ta em? Kan ram thau hi an lo van sawk hnem dawn em aw? Kan rama Pathian malsawmna awmte leh pawisa awmte hi engzat a tam nge min lo sawk then sak tawh ang le? Zing ni chhuah hnua chanchinbu kan chhiar leh chuan kan rama sum harsat thu te, hna van thu te chu a lo intial leh nasa mai si a. Kan rama sum leh pai te hi indaih ngaihna a lo awm dawn miah lo a nih hi. Kan muthilh lai zawnga kan thau sawktute hi an tam emai. Vai tam tak cher leh ria tak tak nia lang te hi an mawm ru zek a nia. Ka sawi i awi lo mai thei, mahse kan hrilh hrim hrim ang che. Vai ka hmelhriat te hi ka theih ang tawkin thil hi ka zawt ve thin a, an in leh lo thlalak te en sak ka dil thin. Min hmuh tir tawk an awm ve leh mai zel bawk a. Cheng nuai 40 panga man vel lai in lo nei te ka hria a, in hmun cheng nuai 20 panga man vel lai lo lei thei reng mai te pawh ka hre leh zel a. Ka rin aiin an lo mawm hlawm riau mai zel a, heng cheng nuai eng emaw zat te hi kan rama pawisa awm, an rama an hawn thlak te chu an ni a, kan ram mipuite ta tur zawk a ni. Ramri humhalh kan tih hian Vairengte leh a chheh vela thih ngam khawpa kan tan ngamnaah hian a lo la tawp mai lo va. Mizoram hi zanah chuan Vairam a nih tawh loh nan kan ram leh hnam hi taimakna leh thawhrimna hmanga kan humhalh a lo van ngai tak em? Zokhaw lam hmun tam takah Mizoram hi Mizote ngeiin nghet takin kan la luah a ni tih pawh kan hria a nia. A thupuia ka vuah hian min tina em lo ang chu maw? Ka thinlungah a rik dan kha thupuiah kan hmang mai kha a nia. Nimahsela, kan khawpui ber Aizawl erawh hi chu zanah chuan kan hloh tan der chu a ni tawhin ka hria. Haw teh u, taimakna leh thawhrimna hmang te hian kan ram leh hnam hi humhalh zel ila, Mizoram hi Mizote ngeiin i luahin i awp tlat ang u hmiang. Vairam chu vai hoin luah mai rawh se. Pathianin chutiang atan chuan ramri a kham vek thu Bible-ah kan hmu a, kan ram chin chu luah a awp tlat tura min tih thu pawh kan la hmuh tel zel kha. Chuvang chuan Mizo tak mai thinlung bakah Pathian thu tak pawhin taimakna nen kan ram leh hnam hi i humhalh tlat zel ang u. Mi taima leh thawkrim ber chu ka ni lo tawp mai. Nimahsela, Pathianin min dahna zawnah kan ram leh hnam tan hian theihtawp chhuah thar zel turin he thu ka ziah lai ngei hian kei pawh ka thinlungin ka inhlan thar leh a. Chuan hnathawhin kan ram leh hnam hi min awp a, min hneh lak zel loh nan Mizoram hi Pathian thu ang taka venhim hna kawng khat tala rinawm leh taima taka thawk zel turin ka inhlan thar leh a ni. Kan hnathawhna kawng theuhah Pathian leh kan ram tan ding tlat zel ila, fuihna thu sawi ai mah chuan hneh zel tur nun ka rawn au chhuahpui ve chauh zawk a ni. Midang fuih ve ringawt tur hian eng ka nih ka inhre lo tak zet a, nimahsela Mizo pa ka nihnaah zawk ka ram leh hnam humhalhna kawngah leh Pathian tan ke kan pen mekna kawngah hian hneh zel tur nun ka rawn au chhuahpui ve a ni zawk. Mak ka tih chu maw, vai kan han hnawh chhuah lai emaw, an kut hun laia an han haw rem duak lai te hian vai hnathawk tur hi kan inchuh ta ringawt mai zel a. Chutiang nia kher lo pawh hmun tam takah phei chuan Mizo aiin vai hnathawk tura an duh zawk tlat mai te hi a mak ka ti a ni. Mizo takin Mizo zel thawh tir ang aw ti ta ringawt ila Mizo thenkhat chu an hna a that loh zawk thu te leh enkawl an harsat zawk thu an sawi te ka lo hre ve tawh a. Chu mai bakah Heti khawpa vai hovin hna an hmuh laia kan ram ngeiah Mizoten hna kan hmu lo zawk fo mai te hi a van tlawm thlak tak em? Taima ve ve ah pawh vai fin kan pha lo fo mai te, vai thluak phakar lutuk mai, fing lutuk mai te kan han ti leh ringawt mai zel a. Thlarau Thianghlim hi hlim taka biakina Lalpa faka kan lampui nan a tha e. Taksa chetna thleng khawp ten hna rawn thawk zel rawh se. Nimahsela chumi chin chauva tawp mai hi Thlarau Thianghlim hian a duh ka ring lo. Ka ring lo tak zet a ni. Bible kan en chuan Thlarau Thianghlim hnathawh kha damlo tihdam nan mai bakah thing mistiri te an themthiam leh zual nan te hna a thawk thin a, lung khawih mi ten an khawih thiam leh zual nan te, puan khawih mi ten an khawih mawi leh zual nan te Thlarau Thianghlim khan hna a thawk thin a nih chu mawle. Sumdawng ten finna an neih theih nan te leh hmangchang hriatna an neih theih nan te Thlarau Thianghlim chuan hna a thawk a. Sorkar hnathawk te finna sang tak Thlarau Thianghlim chuan a pe a. Lehkha zirlai te Thlarau Thianghlim chuan finna filawr bik te a pe hial a nih kha. Thlarau Thianghlim chuan heti khawpa nasa hian tunah pawh a mite zingah Hnathawh a chak hi ka ring tak zet zet a ni. Biakin gate chinah chauh hian Thlarau Thianghlim hi hnathawk turin ngai lo ila. I hnathawhna hmunah ngei khan Thlarau Thianghlim chuan sual laka i fihlim nan chauh ni lovin, i hna kha tha leh zual zawka thawk thei turin tih chak che a duh a, tichuan i hnathawhnaah Pathian a lo ropui dawn a ni. Miten Pathian Thlarauvin a awmpui zia che an hmuh anga, tichuan Pathian an chawi mawi ang. Biakin pulpit atang chauh ni lovin i hnathawhna hmun atang ngei khan Pathian chu i chawimawi dawn a ni. Hetiang hian Bible-a hming lang tam tak te khan Pathian an lo chawimawi tawh thin a. Tichuan, Lalpa chakna leh finna te chuan he ram hi min luah tir ang a, he rama thil tha te hi min ei tir ang a, eiraltu dangte chu min khapsak ang a, min hnawhchhuahsak zel bawk ang. Ka thuziah hi hnam dang mi hrim hrim ngaih theih lohna lam thu a ni ber lo tih min hriatthiampui la ka van duh em. Inkal pawh leh inzawm ngaihna thil tam tak chu a awm a, kan ven ber erawh chu inluah lanna lam thil a ni thung. An ramah awm se, an ram chu awp rawh se, kan ram chu keini ngei hian awp ve thung ila, a chhunga thil tha te hi keini ngei hian Ei bawk ila ka tihna a ni ber. Pathian duh dan ang taka ram leh hnam humhalh a ni. Pathian duh dan ang takin kan ram leh hnam hi a humhalh theiin ka hria. Kan ram chhunga thil awm te hi a ram leilung fate ngeiin kan ei atan, kan chen atana Lalpan min dah sak a ni si a. Indeih lo reng renga kan khawsak lohna tur khawp hi Lalpan Mizoramah hian a dah ngei ang. Chumi hai chhuak thei ngei tur chuan Lalpa Thlarau chuan finna te, taimakna te, remhriatna te pe zel che rawh se. Chu chu i tan Isua Krista hmingin kan dil e.